zo dai mi huai sente bung ni na ziak tu muan te khiang te hei le sai lo lal sai thang puyanen kanin kar thua chetlat maya khothar kan kaina kong tura na safe amindan antuma keini lamin nor tomta kan tum veinen inril ru lo dang lam ula tin guite pasal thate dula in hailo sailo ram chang tha khu I ta wangin anron zir chiang ve meka duin ang na in rem taka om the ni don lofa guite ho hi kan tan an la nok sakle dona kan lo thlir liam mai tura ni lo van khu mi chuan oi ke zong leido la khi ka hlawani chak lo zo ka tang ta ila kan chan tur hi ati khur dera chunga jing tho chuak chuan amel nga ya mel renga zalu ta chuan chunga engai tua vunga ti le ngok zawa ruala chunga chuan u zalut kan ram leilung it wangot chuan khual kai pasal tha ve mewin chengrang tungto nun na hi alangot donem ni ati chuak phonga zaluta chuan hei chen ke kan pen to a an tong ka chuak ka tangin engkim kan hre thein karing eng titia soi chuang ngei ni chunga chuan mangchia wang mai mole an ti deuh muka zaluta chuan mangchia mani se athleng dik ve chokania engei manga chuani hmu renga chunga chuan puza chunga sai thu tu bekle lam ka hmuwa lusenge yani nge a han ti chu zaluta chu thokang zoka makti tak hian chunga kan rami ta wang hian mel ma tlema zong chu kan nei mai thei ma se thina em thlentir tur chuan mani chi puite han pu hi harsa ka ti hlea ma se imang chu ngai tha chi ani hlek lo mai chunga chuan uzo kinia kong en ki mai hnu zui tu kani wangin soi chua hi ka du ngai lova kamang hi athleng dik nge yem tila ka chiang heklo ka soyang khan khokhat khual kai pasal thave mewin asai tluk du hi coloring theilovani zalu ta chuan chunga ani chuan khuwa kan ki ranga kan film khur hle ngai don ani chu in siam sok sokila kan tum kan thla kang guite hoero kan en liam mai tur ani bik lovang chutia tuita ka anti ti lai chuan khumpui lama tangin mang do thanga haron chuakin chutia an in siam mol lai a hmu chuan makti taka thlirin zalut khoilam mual ngein chuan don antia zalut a chuan umang do thang kan kholam arang lama kan panangai kan lal kan hmu thuai ngai guite pasal thapo kan lo ngak man don lo ani himo heta kan local chan hi tu ma in shelo se guite pasal thapo in hresu se o lodam ula kan in hmule thuai don nia ti in an in pe chuan chak zetin kholaman pan ngala khokar konga zan ni an thang nu chuan an ramwal an pal thlengta zalu ta chuan chunga puza chunga an saina hun kha I thual non le reng ang miang ti in luang hun lampanin an kala luang hun za chunga an sai tluk na hun an thlen chuan uluk takin an han bi kwal dan dana mason na em la hmu tur an nei lem lo beidong zetan thut muan hnu chuan chunga chuan an khodai dan tu tlang in cher chuan lam chu thlir wangin uzalut kan khuwa chengrang paruk chawa oma nanginia kan lalania ushimania puai kunga kan upadola kan lalin chengrang pani akola hanchur ve mate zalu ta chu ahar chuak zok saidan kona aliamang chunga min vabum kulna savele shimabak vanisu anti chu soibel turan shazel mai chunga chuan adik chia ushima hian na satakina khera zokungi hi zokungin ahoi du haulo tharum mangatne atum nge yanga anei theinan har satakle re thei taka siam atum tila chiang
Chumi churem changa mangin zoku ngi hin nei lui atum nge yang zalu ta chuan saidan kona liam thaila mani in lampan tamaila zingkara lal in lam kan pan mai don nia chunga chuan nang ma in le ke ve zong lalmak ti ka hlo palange ti in tharung takina soya zalu ta chuan chunga ngun takin ngai tharo ikum chir lanaw hle ma se karin tok zia chehi nang poin I hailo anual zong in engma thukam chuang nei ngai to su kan khua hian pasal tha po kan nei lo hi nakin zela lal rin roll ber kan la ni don ani ti hi vong tlatang che ti role ti inside an kon laman pana saidan kon an thlen chuan kho chung lam an pan ding nala thom riwa are tok tlok maya mani in lampanin zalu ta thoma anu chu thokang ngalin chutia afapa himdam taka ahmel ahan mu chu aku avong maya anu chuan taite lungsen lal ro puiten kan khua ron pal thlengin kan lal nula lungsen lalin famowatan aron dila lungsen lal kianga dingero bek samziel hoda yan ni nge chung zingan pasal tha palian tak chuan ai ku nga farnu chiri ahmel du tlat maya chiri lain a hlauna samai sia anila nula theve ek chawala ni mai sia kulu ta lo ho to empty in aron lang chena ahmel la adai hlim dai reng mai sia ka khongai tak takani zalu ta chuan ani takmo hei kom to a thla po muang sotang chuan kanu puza chunga thi dan khan kan khuang hongem antia anu chuan ni aliam tam to ngaya kan nei to zoku ngi tanu fa hian an la tur thiam lo dewa shimala ina bir tut lun mai boxia ma se sailo lal ro puina khuwa kachim do ne ti in chonu her khan lungsen lam apan ta ni kha taite patel lovin har satakin ka en kol salient chea ke ni ang boka mei thai te hi en kan ngai suang che ilom te ho point na satakin min chok jang khaya lom thu te soya thang tin thu tha a hril mala zalu ta chu in sil thanda in a ha te dam nu chuan chothinga bar ngal soka puar taka bar kham chuan muzai a rel ve ta zing khua vara mi thom relai takin zalu ta chu tho tharin chunga te in lama pana chunga te na thlen chuan chunga chu an le ka sanga alo thu chu ka wang to zalu ta chuan chunga kha iwa tho ma ve muti kham meu mo antia chunga chuan zing tuipo kalo thal nga dim to tina khivar vara zalu ta chuan hui zavin lal in laman pan ding ngala lal in an thlen chuan lal nula po tho chuakin me alo nun me ka chutia zalu ta te mel a han mu chu ameng phok ra zalu ta chuan nipui ilodam thaem anti sapa chung lamaril runan na pai ve indu ton tak te kara engma soirem silo annun kongzo sheom ru tak kara mangai na thiang hlim tak chu tu zo kin nge vochat don ti po in shelek lovin anin melton ngar maya anu dewa chuan zalut kadam thae chunga leka ai mong hungla zaluta hian tuifim min zu chu puite se tile tui khir chunga chua arual ngal zata zaluta chuan ngoi ngala zuin khurpuyan thleng thom relai tak chuan nipui chuan zaluta chu ku avongin zalut lungsen lal teron kal thu kha inu ina hril tong chetero lungsen lal famo ni ai chuan ram pasal tha lakanun na chan po kan hial lo kong danga om lol lo em ni tina in nit fe ya zaluta chuan nipui ka hmangai chea ka hmangai kum khuang che ma se namchom tlangwal satlia mai kani ti hi nang chuan pom thiam mala inu le pa hian I pom thiamang hi an pom thiam ve don lo fania nipui chuan ka poisa lo
ho itlan dayang tin kanu hian kadudan su anial lem nova kapa ero aril ru asakin ahel tat thungang lungsen lal palai te mel ningaliam nuwa kan mule do nania lungsen lal fa pa po alotel to nge yang zalu ta chuan nipui tite thom danga ome ti in an in siam thanga la tuithal ngal sok sokin kho chung la man pan tun nga la lal in an thlen chuan lal le anupui lo tho chuak to in chunga chu ti lalin alo vor puya zalu tale afanu mel an mu chuan ayan ton zak zaka dam da phian zalut sansin tharlam te omem alo ti thuaya zalu ta chuan uza chunga thi dan hian minrun hle maya guitele van lok ho poi to ni hau lo lalpa kan phim khurangai hleang lal chu thungil zotin engi ti na nge antia zalu ta chuan kan shima kutura famta hi ani karingber zokungi anei theina na poi toka thina hial thlen tu ani hi karing tlatani chengrang kol ikhwale tu ya hian kan tamlo shima hian zokungi na satakina hela zokungi la in a hoi ve ngai hau lo shima beidong hian kong dang dapin zokungi panun na hi alak sak nita in alangani lalchuan thilom thei takani e engtinga ma han la nge chiang zalu ta chuan shima hi va phi chuanga yani lalchuan zalut thilti chini ngai lo palai mel kan mu rualin ani poin khuwa aron pal thleng le anga ta chuan che ti thodon nia zalu ta chuan lalpa kan sakral unaw te khian thlipui ma chon non le zuam lovin khothar kai anril ruk dewa I unaw lungsen lallam emo keini lam min ron ne khak anril ruk dewa eng tianga lo ma chon ngei du antia lalnu pa chu anmeng phok na samai lal chuan englai main kan unaw ten ningai lova tinge run lui ram ol annek mai lo tin ka unaw lungsen lal sa thak chau kan nei ania nakin zela kamile sa te boram tur ania keini lam chu nek chi kan ni lova tharum mangane tlak la kan ni heklo tin lungsen lal ka unaw pa sa thak kan ni angin min ta nei ani ti hi kan pom thiam a thang zalut khuanu hian za kan chunga ngai sham se sagral ho lo lian tur dang turin ka unaw te po an lo lan huna kan shil watanga yang zalut a chuan lalpa lungsen lamemo keini lamemo an idram an mitin a mu chuan huaisen takin thlangan ron tlange ngei don keini lam la pasal tha kol kan nei heklo lungsen lallam an nek chuan nang chuan inawi pui ngei dona tin bek samzial ho po hian lungsen lal an pui nge yang chumi huna chuan thisen na satakin aluangang tin he ro lalpa min lo von sakra mangche bek samzial ho hi kan ring lutuk tur ani lo hem thak tu te an ni thei tin sagral ho hi an lo lang har lovang chungane na hnu kan chuin kan pal thlenga pasal tha huai sen tak tak te po an kola an khuala alien naro tin kan laka an tha em ema thinnel takin inlal churon biak wat kan lo tumang an lalina ti nge nge lal chuan dot varba khoya chak chuk su zalut kadu ai ni pal thleng thui ma ma e heti ve mai hi kan ni hi zalut a chuan lalpa itan kan nun na po in tuar don se kan hlan nga masin tin kan khua anula emo tlangwal emo po hian khoi kun ma an tuar tur ani lo tin bek samzial pasal tha khan chiri a helti thom kalo hre thoya alo lang le ani poin nung chang moi tak le thinnel takin khosaro se chutilo chu alu kalang atiram mak maya lal chuan zalut nanga beimi ani lo ve runral pasal tha huai sen tlang suan khama zet zong aro puina chakte sin sakral poi ho lodang chat tu atan ka ot ngotania zalut a chuan
Ming than na hi chu chapau pui thiam tan chuan a om lu tu ke ma se mishing ve thawania tlu ve thei thawani engpo ni selal pa khuwa kan han chuan ta nge ti in chunga nen an chuak ta a zalu ta te thian za ho an han in mu khom chu an hlim tlang le mai ai ku nga chuan zalut ilo kir ma khan thil tam taka thlenga namtin kan pung khom ani deuber an tia zalu ta chuan kanu in alo soi to taka ai ku chiri chung changa thil kalo hre thoya bek samzial in a ve thlemem ni an tia ai ku nga chuan zalut in tia viawang run ral pasal thaming thang takania tu main kan hnial ngam lo avok lal len ani ber mai ka farnu in a hlau mai sia avenin kan veng ani ber mai zaku nga chuan ka farnu chu lo hlim ro se hei kaum to e kan khuwa nu la le tlangwal reng reng hi ming che takin khodang laka kan thang tlom tur ani lo voina tangin ral beidan kan zir tlut tlutang tin kan ram i ta wangin chakral poi ho an lo lian ngei don van lok le guita ho an lo lang har lovang chuwa wang chuan kan huai senanga ya kan khuwa hi ral laka atlu tur ani lo van hlira chuan zalut kan lal nula in palai mela mu khai lo shevem zalut a chuan lo sheve a isoi lawang u kan khuwa hian eng emo chu kan lamma chon don chau chumi hun lo thleng tura tan kan in buat sainga yani tuk chuan bar khama kot chualama kan in nga khom don nia tin mani in lam thewan pana zalu tale a thian ten ni thum lai mai thanem ngai takaral beidan anjim hnu chuan zalu ta po alung oi hle mai tikha chuan ral le sapui laka po kan chung nung hle ang lungsen lal fapa te lo lan hun po anai ta tiru nitlang muala mai liamang u ti nan liam thanga la khothlir tlang chuang chuakin ni po awan lai zola an thang ruam kong ru laia chip samzial pariat lai te chu an muthut maya rang takapan ngalin tu tenge an ni ti an hriat chian hnu chuan zalu ta chuan nui var var pa hian in pangte kha vadam thave mang do thanga chuan zodai pasal tha te la ni reng chau chuan zalu ta chuan pasal tha chiar tlak kan nilove ho kho chung lami panang u tin kalzai an rela mang do thanga te lo duan lok to angin zalu ta te in laman pan tlanga in sil thanda in leika sanga mongan hunga khomi puite chuan chutia zalu tan khual palian pui pui a han nei chu an phok ra loma chu mai ala nilo lo in po hle to ang main an in nel tlang em mai ta chu an makti azual hle mai chong thaka samhim puar lu chunga tang chuan sangal sarep thanem fe mai hiron phor chuakin zalut kan cham chung na chuan kan tla theyang khonge chung puinu hi ti in ringa fana an lampananu lavalai tak lian thazet mel thavu mai chu an lo the kha a zalu ta chuan min hring tunu ni khu ani nen hian kan kho save no nia zalu tanu ne mi chuan thlek kwal dan danin taite kha khoilam khul thange le an tia zalu ta chuan kanu van lok pasal tha huai senten nia hei zanin chu faisa I thak am deu niang chu an tia mang do thanga chuan chi bai buk ma saberin an buk clear ni po kho thang lama aliam fel chi atia lungsen lal fapa chuan run ral pasal tha darngon thanga zaman thanga thang suan khan te lo shuain lungsen pasal tha huai sen zabiaka chon chekale biak thanga te ron hotel bokin khomong anron thlenga chutale khochunga chengrang a authut tamai ui tual leng tre rong ri in zuin annu loka nau pang trap thom aron suak le ngal zata chuta zalu ta te chu in en ha in chunga chu adok chuak zoka zalu ta te thian za po tlan ngalin
zalu ta thil mu chuan atilom lo hle mai naupang te hian a ui paduat tak mai chu trap par hian alo ku ngoi maya thi sen la achuak nem hle lalle mi pui ho po ron thleng tha in thilom dan an han mu chuan an lung oi lo hlom hle mai ma se tu main mai sen an mu ngam lo lung sen lal fa pa mel an mu wang ani lung sen lal fa pa chuan min ngai thiam aniang chu ka thian sabeng hian a rob dewatin ni taite he chu zanria tan kan lo siamange a han tia naupang te chuan phal lovin nget zat hian an ku beta bek samzial thang suan khan chuan an phi tho lop maya lal chuan du to ro kamile sa te min hnuah khatiang khathleng nom to su se tin mi pui trin tir atuma zaluta aron tong chuak ta taite ui paman hi in pek lo chuan in kal tlang lovang tina ding kak ta ha maile akianga chunga lo ding halin a thian te pathum an ron ding ve ngal zat boka lal chuan zalut kiang rang ro an ti tuara zalut a chuan lalpa i khuale tuya ngei chengrang autirin poilian tak an khoya ke chuan ka en liam ve theilo chunga han let la ka chempui khan late ati chuan chunga chu zalut ate in lampanin aliam ngala anu reivak lova lo thlengin chempui chu ape ngala zalut a chuan ka in pe e taite i ui pa hi tu sai thlung nge an tia naupang chuan thang suan khan chu a kok ta zalut a chuan pasal tha eng tiang chia huai sen le nel nge ini tuna hian kan fiang kiang ro le an ti cher maya thang suan khan chuan nawa chuti takamin han chou chu le thian teu kiang ro le tin a kol chema hum ko pan ngala chuta le mi huai sen pani te chu an in ve ta zalu ta chuan hun tha pe ka tum lo virkual zakin abo mi maya thang suan khan kol chem phaviai chuan atuma hla tlat athapek chuan na si tol han boxi chu tal buain asir tlu group maya chuta thokan tuma ahoi chuak chi mai chu akhabea tak zalu ta kutum chuan a chodom ngeng mai zong adak o maya a kol chem chu per nolin zalu ta chuan bole ngalin a oma a ke pha hlai tak mai chuan an tlole pop mai zong thang suan khan chu rum ngalin avial ngoi maya zalu ta chuan a chip sama thamin a chempui chuan atin teu maya lungsen lal fa pa chuan tisu an ti tuara chuta muang changa tha in zalu ta chuan ka soi kha la ngai reng taite a ui pa hi aman hu in pek malo herun ral pa chengrang hi ka kolang ti in a chengrang su alak sak mak maya chuta mi pui ho hriat tur chuan kan lal khuale tuya cheng te hian tu kun ma a thlonin kan tur ngai lovang he kan lal khuale tuita na sapuile ral beingam lo mi pa inom chuan pon fen fe ngang cheu lungsen lal fa pa chuan tungai ming antia zalu ta chuan namchom tlangwal zalu ta kani e i thian sabeng chengrang hi chu kalo kolange ti le let sanaruala thang suan kham thian sabeng dar ngon thanga chuan chengrang le kangin zalu taka atum chi chu mi pui kara tang hian chengrang aron auta chong thakangen mu chuan dar ngon thanga bek avadeng porsok mai zong mi pui ho chu an tre ngal thata chuta le van lok pasal thaming thang a mel an la mu lo a ming an hriat lar em mai chong thaka chu lo pen chuakin bek samzial pakhat ladam chu alo shena me mai le chong thaka chuan zaman thang kanin mu lo na po thasik voi tamaliam ta ma se tu na sun ka zuang che van lok pasal tha chong thaka hian khatianga hnunglama inside luk tum kha angai theilo tin hei hi lo thero kanau zalu ta ma hian kan ding zel don chu van lok pasal tha te thu thuna ni e zaman thang
nang ne na zo dai khua zan khat hun man hi ka du lova khua hi chua san don nge salangin ka kai ho don se an ti cher mai chu zaman thanga chu hnung tolin khua chua san ta mang do thanga ron tong chuakin kalai sai lo pasal tha biak thanga chuan mu thiang lo I mu em ni aron tilar lar maya chutia an rin lo tak van lok pasal tharal that ho mel an han mu chu makan ti hiala zalu talo in rol vatin ho ikirang u buaina dangin tlak buak to su se ati chuan chong thaka chuan lal lam hoi pa hian hei I pasal tha huai sen zalu ta hian min thleng do na zan lama ilal in ro pui kan lo chuang ka yang ti in zalu ta te in lam hoi chuan ke an pen ngal an liam hnu chuan lungsen lal fa pa chuan kan bo ruak tonin a zir lo wani e ilal in chung po kan ron dai lu thek lovang I chunga ka pa alung oi don lova eng kim lo huwa mangche ti in dar ngon thangar ruang chu an seng hoya khokar konga ruang ne na in chom arem lo wangin daya thin ur zetin anin thaliama lungsen lal fa pa zare pachuan kapa khoper mai laka kan han thang tlom mai chule longai tak ro se ti in an kholaman panding nala zodai khua cheng ta chu atam zok nuna hlauna in aman ngala zaluta te thin lunga ero hanrik rap chak na chu ala zual tu tul don ani zanria puar taka an bar kham nu chuan lal in laman pandinga lalinan thlen chuan lal nu pa chungui ngiai hian mong hungin an lo thungoi kar maya zaluta te mel an han mu chuan in siam rem thuain pa ngai takin an lo ma chona zaluta chuan lalpa kongdanga om hlol lowatin ni I hne na ka soitong khan I khuale tuyami hian kutlon an bangai lovang enge ti tura min duber an tidam dapa lal chuan zalut tuna chun leidola ang kanita tile abana chela phi lop rualin alei ka sanga adin pui wanga lal chuan enta che leidola theidin huna kan dingem ka doi zep wang anilova ka khuale tuya cheng te himuang taka tualeng turin ka duani ka unaw pa thin thok ron in tham hi eng ti kong ma in kan dal zo don lo ti po nang poi ni hai lo nu naw tar chak lo chenin kan tur don ta ani hi nang anga huai sen le chak vek tura inga yem ni ti in aril ru ha lutuk chu an tho hala mang do thanga chuan zodai lal ro puile huai sen khati fakawa jam mel I han pu hi kalom lutuk love eng wanga mal em in ngai tlat nge ini I khual pasal tha te hi zu te min han zuk te la a han ti chuan lalpo har chuak zokin zu chu an in le chok dan tana chong thaka chuan kan lalin lom thu soilok na hei hi itan liu min pai por ani e ti in thi le dar thanem fe mai chu lalma an chopa lal nu pa chu an meng bial ko thei ti em a thi le dar tam hi an kol ngai heklo lal chuan thlek vung pa hian van lok lal nge aro pui mangte ma se hei hi chu kala theilo wang engma pek le tur cheu ka nei lo antidam dapa chong thaka chuan ilaka eng ual kan phut hleinem kan lalin iram botle ma zong min sa thlak se ati mai chawani min sa thlak ani chuan in tan ral le sapui kan dowang chutilova ila ui betlatani chuan itlangwal huai sen zalu ta hi kan khuwa pem turin kan hruayanga ram huala kan siam bokang a han ti chu lal chu alu hai hle mai zalu ta em chan tur chuan angai angam lo chong thakala in adek thiam na samai sia lal chuan in huai sen zia ka sia khoi khuwa ma hlawin nei don lo ma se in hriat ang hian heti ve mai hi kan nia chulova ke hi zodai lal mani ila lungsen lal op khuwa kan la nia ol sam taka ke ya pek thei chewani lo antile a zalu ta lo tong chuakin u chong thak kan lal hian a soidik chia lungsen op khuwa kan la nia
kan lal hian ama thuin engma ti tlanga thiang lovani in tan kan khuwa hian engma be sei tla ka om lovani anti dam ve dapa mang do thanga chuan zalut ani le lungsen lal fapa le ache koi te kha an lo lang le thuai do na an lo lan dan tu re ro mi pa fa tan hai chi ani hek lo eng tiang chia rova in nge an ron che tang ti po i chu thiam nga yani zalut a chuan kong danga om lo lungsen lal fapa son kan lal nula ni pui hi nupuya aron dila kan lal hian thuwa vai tlu ngei karing boka antia lal chuan lungsen lal nen son thisana inzom na pakhat ma nei lo ma ila tuna lungsen lal sing tunu hian min khongai em wanga lal chung ku amin rin lut po ani ke chuan ka za em ema tiang din hun min hruai thleng tu ania lungsen lal fapatan po kafanu nei chun hi ron bia po ani renga in rem taka kan omna turani chuan tuna lala po hian lungsen lal fapa hian kafanu hi ron hruai ma se poiti na ka nei lo zo dai chuan kite ni pui chuan anu ban vuanin apa thu kam chuak chu abenga hling ve in aril ru chu anakher mai chuta aom dan vel chu pasal thalung fing ta chuan an hailo hle bok chong thaka chuan animo chu zong in thu thu ni ro se lalpa ifanu mel dai hlim hi I mu kan theya adu lo chung inor luyani ngat chuan dam chung in adem tong che I trong ka chua ka tang khan engkim kan hretowa ke ni chuan thlipui ma chon non kan tum to lova lungsen ram wal lam kan ron nek ngei dona angam fa chuan min lo dang ro se tin lungsen lal fapa so kan bitum chat bokang chu ifanu nun kong thui tak kan thlir sangna turani ang anti mak mai zong lal chuan soi tur ber a hreto lo zaluta lama han hoya zaluta la alo ngoi ngal mai bok nen van lok pasal tha te king don se an huai sen ziale an chak zia an hrevek chu mai ala ni lo zaluta hian van lok ho hi apui nge don bok chuta lal chuan thok la hakin ole in thu thu ni ro se lungsen ne na in inkar thuwa ke chuan kut kasile anti tharoka lalril ru cho buai chu antum lian berani ti zodai lalin a hrehlol lo mang do thanga chuan kut silengang mala he buina hian lungsen lal hian atnuk lu don tho tho che ifanu hi lungsen lal fapa hna I hlana ni ngai chuan ifanu ta khuwa chu I do ve nge ya ngai don ani ke ni la in na satakin ma kan ron la nga guite ho point in ram I ta wangin in ram leilung hi an ron dai fowang hei hi ka beng ka hriat lukin ka chiang ani a han tile chi chu lal chu amanga angkher mai thansa chuan abual na sato maya chuta lal chuan ril rumu malpulek lovamin han thon mai chu lungpo zinge engpo ni se karil ru hi thak katum ngai don lova lungsen pasal tha te palai mel kan han hule photange ati tadaya chong thaka chuan hei ni thumlai cham tura ron in buat sai kan nia ilo fi man to emang chu lalpa kan trin san photang che tile chuan ruala zaluta tan po om dan thiam har ve ani mei thai ma ni se laldu sakna adong na sa ema an in la mi wang tlang in aya lian ma asak sak le ngala lalung ti oi lo chu a hre em ani an in atang po chuan van lok pasal tha te chuan laldu sakna adong ve hle ani tila an hre thiam em boka chong thaka chuan zalut in lal kha kan thoi mai ni kha lo ngai thu tak lu tuk suang che eng tiang chi alal fing le rem hriange ani hriat kan tum mai ani tin in lal hi a huai san lu tuk lo boka lal ril ru seng tlem takani tila hai rual ani lo lal nula ero a hui maya sual reng kai lo khopa thiang hlim le mel tha ani kha ati zawa zaluta chuan tiang huna hian alom lal huai san nei hi ka cha ka sin anti chuaka mang do thanga chuan zalut lope mai ta che tin zaluta chu asom ngal mia
zalu ta chuan zodai khuwa hi kan lal hian kakuta angat bera tin in hmule hriat ang hian mei thai mani ila laldu sakna kanu nen hian kan dong na sa ema pem chu chak viu ma ila katan chuna har sariani tu ma in mahun kan shelok lova pem hun te pola omma na le tia soilai chuan chunga chuan an hnung lama tang hian ron kovin lalnula nen an mel an han mu chu makanti em maya nipui nula zun nga em mai nun nem na zong kol tu ni an hriat chuan zalu ta ma atak dingin abeng si maya chong thakate chu an lo chek tlak mai nipui lalthi sen kai apa ang lo taka huai sen na nga em mai chuan zalut dam chung dai mangai na min hlana kanat ngai lo tur thu ka beng hriat ai soya tiang hian mo min rul le don ti na chum pop maya chuta chia chuan ani zalu taril ru that zia le in ngai tlom zia an mu chu chutia achum pop po chu zalu ta chuan abana lo man sakin a oma pom betin azakani ti a mela lang chuakin kongdang handap chi la ani to de silo uteu min lo sha thiam aning chu an ti tharoka chong thaka te chuan din hualin midangin an mutur chu an lo veng tatlata mang do thanga chuan nula hoteu zalu ta te in lami pan photang u ti in abana ka in zalu ta te in an thlen chuan zalu tanu chuan makti tak mai hian alo melkar loma mang do thanga chuan kanu kan hun tonin azir lo chhozel zong ani hi in mangai takte po then hi thil dik ani ngai lofa lalnu pa lo lan hun lo nga kila engkim ke man rem karua tanga kalo ma chonang ti hian ifamowa tuna tang chuan pom miang che anti ngala zalu tanula pasal thatha atanga seilian nuro pui ahuna huai sen tak mai chuan muang changa panin nipui lo hnaite ti ina huya nipui chuan zalu tanu lam chumuang changa panin akianga thlen chuan zalu tanu chuan achala lo fo sakin idam khuwa seise khuanun mal somin veng tlat chero se ti in duat takina kuwa chuta le an tuala thomaron rita mang do thangale a thian te chu chuak ngalin chunga po in zalu ta thian te chanchin alo zu hril toa van hlira zakunga le ai kunga po ron thleng ve ngalin an thil mu chuan makti na po an nei ran lo zalu ta le an lal fanu hi an in mel du ani ti an hriat pui tlatani lal chuan nipui min vati thang tlom ngai vele khuai than ma hian lo ki rangro anti khur maya mang do thanga chuan zo dai lalin achang rel arel sualani ifanu lam hi kan tang tlata lungsen lal fa panen so englai ma in athleng ngai heklovang lalpa in mangai takte po then hi thil dikani lofa zalu tale ifanu hi anin mel duwa anin mangai na hinang le ke yadan the ni heklo zalu ta hi mei thai mani se ani hian ifanu hi limna ape emang mangai mi alo la kadam chung hun mang tur atana ifanu hi idu ani ngai chuan kong kalo kian se ron kai chuak ta se ma se he ro shereng ro zalu ta ero i chan tel bokang a han ti chu lalnu pa chu an in en he ho a lalnu lo tong chuakin chem te mel mai ka hmu tu ati ta ka chuan nipui po lo chuakin anu chuan chem te tiem emaril ru sakhi lo ni mo eng hinge ipa nen ti sual kan nei antia nipui chuan kanu min mangai ti kapom thlap ma se mangai mi alo la kadam chung hun mangzo thak tur chuan kadam zo lofang zalu tanen hian khonga in min pot then su chu thu chuan lalnu pamakti a hlo em maya lungai na chir sen lo chuan lo tlak buakin lal chu athu nok maya chu vele chong thaka chu tuala dok chuak ngalin lal chu thut chilin lalpa kamita hian ente antia
lal chuan ril rumu mal pulek lo hian a en ha a engeni ta anti tham chala chong thaka chuan kamit hi mi huai sen te mi tani a zam nai mungai hek lovang engkim chana in ngai lo la khuanu hian a hual bi khle mai che khuanu hian apek bel jok che ni antia lal chuan engkim ka chan jok ani antia chong thaka chuan mi huai sen mak pa zaluta ape che a i khuale tui hi ke ni ngai poin kan ven him sakang che chu chu mi pathuti amania tin ifanu hidam suang che ke ngai po hilal thisen kai kania ka farnu hian mei thaya sin a mangai ni adu thanna kan za saka lim takin fanau an choi to sin tuna tang chuan huai sen na nei la zalu tale athian te hirin tlak i khuale tuyanun hlan ngam tha an ni ti hi lo vong tharang che zo dailal ro pui tho chuak la ifanu bianga lungai na mit tui luang khi limna in han thlak thleng ro le ti le chong thaka chuan mi pui ho chu atrin tira zalu ta tele ka sanga lal chu ruai chovin afanu chuan melpo amel ngam lo lal chuan zalu talam hoi pa hian ka fanu hiril runale se oma iom tirani vai zongin an sia ka loang chea khuwa tang hian ka hnot chuakang che semte tina khabea kuida kin inu le pa hian kan lo don to yani kan ti pal tak zet tu na tang chuan hlim takin tual le ngang che zalu talam hoi pa hian arang lamin palai mel ka hmutu e an ti chu an hlim tlang kher mai mang do thanga chuan zaluta palai turta kan nia kan cham chung nge hian engkim kan soi felang ifanu mana kan buai don der lovania ti na khivur vura ti chuan lal chung ku po hlim takin in laman pana chun zom le zel tur